Russian lui thisen rawngin a inthlak danglam. Russia rama Iskitimka River chu a rawng inthlak thutin a sen dukin a luang tih hriat a ni a. Engvanga hetianga lui rawng chu rawng sen a inthlak thut nge a nih tih chu chhui zui mek niin an sawi. Thuneituten he lui rawng thisen ang maia a sen chhan chu an chhui mek lai niin chemical tha lo vanga tianga lo awm hi a nih an ring a ni. Vur nasa taka a tlak mek lai a nih avangin tianga lui rawng danglam chu an mang ang hle a. Iskitimka River hi Khawpui hnaia lui luang a nih avangin a mi chengte tan boruak tha lo a thlen phah ringin an rilru a chi ai hle tih an sawi bawk. Hetianga lui tui rawng a lo sen mai bakah hian tur tha lo a tel avangin sangha te pawh an thi nasa a, ramsa te pawhin helai tui hi an tlan duh meuh tawh lo a ni. Rama vak chhuak thin te pawn helai lui hi an hleuh ngam tawh lo tih an sawi bawk. Hna a nei avangin silaia an kah hliam bakah chemtein a mit an vih chhiat sak. Afghanistan, Ghazni province-a cheng nu pakhat, Khatera kum 33 a upa chu pawn lamah hna neia a service thin avangin silaia beih a nih bakah a mit chemte a vih chhiat sak a ni. Khatera hian thla thum chuang police officer hna a thawk hman a, tianga beih a tawh tak avang hian khua a hmu thei tawh lo va. A mit a del hlen ang tih a hlauhthawn awm hle a ni. He thil thleng hi tual chhung thuneitute leh amah Khatera sawi danin mi firfiak Taliban ho thil tih a nih thu an sawi a, motorbike a chuang mi pathum ten an beih thu an sawi a ni. Hetih lai hian Taliban thupuangtu chuan he thil hi an tih a nih loh thu leh an chhungkua buaina a nih thu an sawi ve bawk a. Khatera pa chuan a fanu Police officer hnathawka a awm chu a rem tihpui lo niin police te chuan an sawi. Amah Khatera sawi danin a pa chuan a hnathawhna hmunah a zui fo thu leh mi firfiak ten an khawih loh nan a ID copy pawh Taliban hote hnenah a pe niin a sawi a. Amah chu venghim zawk turin a pa in a ngen hlawm tih Reuters a hrilh a ni. A khaw hmuhna a neih let leh thei a nih chuan a hna chu a chhunzawm leh ngei dawn tih Khatera chuan a sawi a. Thla rei vak lo lian ta tang khan Afghanistan-ah hian hmeichhe milian leh thil ti thei deuh te chu thah tuma veh an ni tan a. An zingah hian film director lar Saba Sahar leh politician lar Fawzia Kufi te pawh an tel a ni. August thla khan thihna an pumpelh hlauh tih hriat a ni bawk. Amnesty International Afghanistan campaigner Samira Hamidi pawhin Afghanistan-ah hmeichhia te dinhmun chuan ziaawm lam a pan thei meuh lo tih sawiin, mipui vantlang huap thilah hmeichhia te chuan dodalna an tawk nasa tih a sawi bawk a ni. China-in Pathian biakinn te hnathawhna hmunpuiah a chhuah. China ram chu Covid 19 in a nuai hnuah Kristian te tih duhdahna-in bul an tan leh mek a ni. Sangrau khawpuia biakinn upa tawh tak pakhat chu thuneituten hnathawhna hmun atan an cheibawl tih an sawi a. Hei bakah hian biakinn thenkhat te pawh mipui intawhkhawmna hmun, Civilization Practice Station for a New Era atan an hmang bawk a. Inkhelhna hmun chi hrang hrang te pawh an duang mek a ni. 2018 July thla atang tawh khan Chinese Communist Party chuan Biak in ding lai te chu hetiang hmun atan hian siam a nih tur thu a lo puang lawk tawh tih an sawi bawk. China sorkarin hetianga biak in suasama bul a tan leh tak avang hian Pathian nung betu Kohhran mi leh sa te chu mimal inah a rukin an inkhawm thin tih Bitter Winter chuan a tarlang a ni. China ramah hian Kristian sakhaw zuitute bakah sakhaw dang zuitute pawh nasa taka beih an ni ve bawk a. Kum hmasa lam pawh khan Biak In leh Pathian nung betute chenna in chu an lo sual sam tawh bawk a ni. Biak In chhipa Cross chu pawh thlak niin Communist leader ho lim an tar tih hriat a ni. Mi in sermon a sawi a nih pawhin China sorkar thatna chu a sawi tel ngei tur a ni tih thupek a awm bawk. An inchhunga Isua lem pawh laksakin an hotupa ber President Xi lem tar tir an ni a. Mahse hetiang khawpa sorkarin ringtute a ti duh dah chung hian ringtu an pun belh zel tih hriat a ni thung. Ccp chuan nasa taka beih let a tum mek a ni. A kalsan tak a fanu lehkha zirlai kum nga mi chu a thian ten an leh pel ang tih hlavin tan inchhung thim tak atangin lehkha a zirtir thin. Dinhmun khirh leh hrehawm taka tan inthima a awm mek lai pawhin a fanu kum nga mi Lehkha lo zirtir fan fan tu pa pakhat chu social media lamah a chanchin a darh nasa hle. Tan in atanga a fanu lehkha zirtir theihna hun tha a nei thei chu a lawm tak meuh tih a sawi bawk. Philippines, San Juan City tan inah Tom kum 33 a upa chu a thil tih sual avangin khung a ni a. Tan ina awmte chu Covid 19 hri leng karah an chhungte hmuh phal sak an ni lova. Vanneihthlak takin Edalo Electronic Jail Visitation an tih mai. Lungin tangte leh an chhungte computer kal tlanga an inbiak pawhna chi khat chu Tom chuan lo hmang tangkaiin a fanu duat tak nen lehkha an zir theih phah a ni. Tom kum 33 mi chu tan ina hun hmang mek ni mah se minute nga chauh pawh hman tangkai dan a ngaihtuah a. A fanu kum nga mi Rayan chu school lama a lesson thenkhat a lo ennawn pui thin a ni. Tan ina inbiak pawhna computer leh mobile phone thlun zawma video call hmangin hun hman an phalsak chinah a fanu chu lehkha a zirtir tloh tloh thin tih an sawi a ni. Tan ina awm mek te chuan kar khatah vawi thum minute nga vel an chhungte biakna hun an nei thei a. He hun hlu tak mai hi Tom chuan a fanu zirlai naupang tan a lo khek khal hram hram thin a ni. Tan in thuneituten an mikawl mek Tom leh a fanu Reian inbiakna leh lehkha an inzirtir dan te chu hriain a hnuah phei chuan hun an pek belh phah hial tih an sawi a ni. Pachuan awm tak zawng a ni ngei mai. A nupui hualin a phatsan hnuah thutlukna nghet tak siamin amah leh amah a innei. Khawvelah mahni leh mahni innei sawi tur an awm ta fo mai a. Brazil, Bahia khawpuia cheng tlangval kum 33 mi Doctor Diogo Rebelo chuan a bialnu nupui atana a hualin a phatsan avangin amah leh amah a innei zui tih hriat a ni a. He thil thleng dangdai tak hi internet lamah a darh nasa hle. Diogo hi doctor niin a bialnu nen innei turin July thla khan intiamkamna an nei nghe nghe a. Mahse an inkarah buaina a chhuak ta hlauh mai a, tawngkamna tak takin an inhnial nasa hle a. A bialnu thinrim chuan a then zui ta a ni. A nupui neih hun a sen so tur sum Brazil pawisa in nuai hnih si nga zet a lo khawl a. Mahse a nupui hual berin a phatsan tak avangin thla khat chuang zet a inngaihtuah hnuah amah leh amah innei turin thutlukna a siam fel ta a ni. A chhung leh khat then rual tha mi 50 dawn nen urhsun takin inneihna chu an buatsaih tih an sawi a. Mipui pungkhawm hmaah Ka nei ta che tiin thu a tiam zui ta a ni. Diogo Rabelo chuan mahni leh mahni inneih that zia sawi langin pawng sualtu an awm thei lo va, mahni duh danin khawiah pawh a kal theih bakah zalen takin hun a hmang thei tih a sawi lang nghe nghe a ni. A bialnu hlui chu huatna a nei lo nain engti kawng mah a va hnaih chu a tum hauh lo a ti bawk. Mahni leh mahni inhmangaih tur leh Rintlak ni tura ka lo zir thin avangin tun dinhmun hi ka thleng thei a ni. Ka lungawi khawp mai tiin inneihna video-ah a sawi lang nghe nghe a ni. Awle, tun tum atan chuan kha tih zawng kha ni leh phawt se la, ka video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu ka sawi e. Hun hman nuam vek ule.